Class 3 Math Magic Fun with Number Chapter 2 Fun with Numbers Page 24 I am Chanda Mama. I have so many friends which twinkle in the sky. Yes, you are right. My friends are stars. One day all of them came to my home. I started counting to see how many friends had come, but my friends were too many. So, to remember their numbers, I did something like this. Chanda Mama Mo Kha Uncle Kania Uncle Moon Nyang Chu Chanda Mama Kania Chuan Chanda ti chu kha ti na ni mo mama ti chu uncle putia patia ti nang kha ni chu chuan thian tam tak vana de thin ka ne ya o indik cha ka thian ti chu rc te an ni kha chu an vai min huturin an lokala chuanin mi engza nge local ti she turin ka han chia thina ma se ka thian ti chu an tam lut tuka chuan an mani chin chia nan an za chin che anan ti hian ka ti ta ni atani he rc ho han local chum mai ni hello everybody atani chipe ule in the vine and vela moon mama counts his starry friends moon uncle chuan no kha uncle chuan kha puya chuanin achian rc chan chuan chiar ta I counted one star and kept one card in my pocket atani RC pakhat ka chiar chuan a iptia card pakhat ada ani chuan one card chu RC pakhat ti na nia two card chu RC pani tan 1 2 3 4 card for how many stars 1 2 3 4 5 no hemi hi panga hi o mani chuan RC kha panga local to ti na ni hei wana tan RC pakhat hi RC pakhat tan ania mi pani hi 2 tan 1 2 3 4 5 2 5 adani when I had 10 blue cards I changed it with this card more card hentiang ang pakhate tiang hi som alo tlin khanin hetiang ang card 10 in ziana hian ka thlak tani atiani 1 in ziana card hi som alo tlin khan 10 card hian thlak ani chuan khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som hemi som chuan hemi 10 hi athuk pu ni chu but my friends kept coming ma se ka chante local ze me so I had to count more stars chu wang chuan adang kha ka chiar bel le ngai ta my pockets were getting full ke ipte te chu lo khat tran ta so when I had 10 cards like this 10 I changed it with 100 cards more heteng ang card 10 in jan hi som kalo nei chuan in 100 khan karun change ani atiani achan chu 10 li som to 100 ani 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 10 liri ibel chuan som 10 lir som to 10 tens are 100 anymore but I have so many friends that my pocket kept getting full just see how many cards I had ma se chian ka nga ma wang chuanin ka ipte chu akhat zel mai ni atiani lam kan lo en veliang all right everybody in a line will play a game ole in vain hanin tlar te u in fiam na kan lo niang atiani yipi an lom em me rc ho khan mo chuan which cards will I have in my pocket if I have counted up to rc hi heti za thi lo chiar ta ang se aip te a engza nge a ang ti kha kan lo chu don ani som pakwa lo chiar to ta ang se 10 pakhat le 1 umna kar thi khat ni thum li nga ruk sari riat kwa mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 21 ani ti a 10 umna kar thi pani le 20 ya chuanin
10 le 10 aniang tro som ti na nya som le som chu som ni 10 omna card pani le triangle card 1 omna hi pakhat ani don ta ni chuan 95 a chuan 10 omna hlir hi khat ni thum ni nga lu sari riat kwa le triangle card ni thum li nga mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90 ani tani then 1 2 3 4 5 95 95 ni to tina ni chu chuan 200 along ni chuan 100 lem hi kan mang don ani 201 mo 100 pani le 1 chuan 260 chu eng tin nge kan lo jiang 100 and 100 200 kan nei tro 62 square kan ziak liang square hi 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 260 300 kan lo ziak liang 100 100 and 100 avain 300 ani chu adot lia chuan 306 we have 306 so we'll write 300 1 2 and 3 and triangle hi 1 ita hana to pa nge kan nei hi 6 kan nei tro 2 3 4 5 6 hei hi pakhat bi ania hei som bi nia dot lei 100 bi mo 1 2 3 4 5 6 306 kan nei ni chu tuna chuan now we have 344 344 kan nei a chu 300 kan siam le potang 1 2 3 300 kan nei to tro 40 2 3 4 40 to 10 20 30 40 1 2 3 4 then we have 44 ania alasta 4 kan lania 1 2 3 4 1 2 3 4 344 350 kan lo nei le ta ni 300 ti pathum kan 100 omna hi pathum kan siam lenga 1 2 3 then we have 50 here 10 hi panga kan siam le do ni chu 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10 20 30 40 50 350 400 kan nia 100 omna hi pali kan lo siam leang 400 ani wangin 1 2 3 4 400 mo khat ni thumli 400 lir pali ti na ni chu 100 lir pathum le 10 lir panga 100 lir pathum le 10 lir pali le 1 lir pali 100 lir pathum le 1 lir paru 100 lir pathum 100 lir pani le 10 lir paru ti na 10 lir pakwa le 1 lir panga 10 lir pani le 1 lir pakhat mo kan thi thia mang tero picture ang hian 400 to picture kan siam hian tiang hian kan lo siam ta ni now we have this
Let's go to the next page. When I had 10 cards in my pockets, I knew I had counted 20 stars. Now you tell me the numbers of stars counted in each case. Write the answer in the blank space. Kaip te a 10 le 10 omna cards in kazia in zia ka ti ka khan somni ka chiar to ti ka sia ni arsi somni chiar to ti ka sia chuan tu na hianin heng laya arsi in chiar te cheu hi engzangi anni mi lo shil thayam le anwaya akar o hei blank space an ron da hian ta hian in chiar chwa zat ka in lo zek donia atiani 100 ania 10 20 30 130 kan ni tro 10 and 10 to 20 ania 1 2 3 4 5 6 26 100 and it's one 300 to 300 and it 310 100 t 1 2 3 4 kan niya 400 kan niya ni 400 kan siya kang ayan 100 ang saya kan niya 1 2 3 4 5 6 600 kan niya 600 kan niya 1 2 3 603 kan niya ni ayan 100 100 100 1 2 3 300s kan niya 10 pakhat kan ni buka 310 le 1 2 3 4 5 6 6 kan ni buka 316 kan ni mo 300 kan niya 10 kan ni le 6 kan ni available come to 316 ani heta po hian 100 ti paruk kan niya 600 kan niya 1 hi 3 kan niya 603 ani mo tiang khan chon ta hineng jang kan nei vele kan chut liang 1 2 3 4 400s kan niya 10 20 30 30 kan nei buka avain 430 kan nei ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 clear 10 kan niya 100 tens are 1000 ani mo 10 0 is 0 10 0 is 0 10 1 is 10 1000 and bulat 1 1000 hello amani chu 100 clear som chu 1000 ani mo chuan heta hianin engzange arsi ani le 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 guess how mystery friends I have in all friends engzange kan nei helai hian lo chiar te u te ani hemi picture te chau jing ami kan chialon 10 ani phot hemi te hi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hei po 10 ania 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mo 10 kan nei le phota tuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oh helai thleng hi dero an char kha bang zange lo om 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ani chuan sorry teng hen tiang 1 2 3 4 5 6 7 8 ani ni 10 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38 stereo friends kalo omani chu hemi picture big te a hian te hin lo ti ve do ne